Awle, hei vawiinniah hian Lalpan hun tha hun lo awm tak min pe a. Chutianga min kaihruaitu, min khawngaih em em a, min enkawl thintu kan Pathian a hming Lal Isua fak in rawh se. Amen. Tichuan hei tun tumah hian helamah U Chhuma ka ti mai a, nakinah amah te pawhin a hming pum te pawh lo sawi sela tha anga. Tichuan ani hi tun tumah hian hei Tun hma tang hian kawm chakna rilruah keimah ah a awm tawh a, amaherawhchu remchang thei lo bawk a, hna kan thawh nen. Amaherawhchu tun tumah Pathian remruat ka ti mai a, ka nghak fan fan a, tichuan vawinia hian ani pawh hun awl tak min pe thei a, ka lawm em em a, ani hi mi tam tak te pawh min hre mai thei a, hello te pawh in awm ang. Ka kawm duhna chhan chu ruihhlo bawiah Kum eng emaw zat emaw thla emaw lo rei a lo tal ve tawh chu chu amah tun tumah hian Pathian khawngaihna a chan hi kawm Zoram mipuite hnenah share ka duh a nih chu kha kha nangmah kawm ka duhna a lo ni. Hei tunlaiah chuan zirna lamah te thiamna te chu tam tak awm mah sela Pathian kaihhruai atang hian piantharna chang maw chutiang kawm ka duh a ni chu. Kan sawi duah lo nge kha kha thuma lo ni sela. Engpawh ni sela Pathian thu tawite kan chhiar phawt ang. Petera pakhatna bungli chang 11 a mi kan han chhiar ang e. Mi tu pawhin thu sawi chuan Pathian thu te ang in sawi rawh se. Mi tu pawhin rawng a bawl chuan Pathianin chakna a pek ang zel in bawl rawh se. Chutichuan Isua Krista vangin Pathian chu thil engkimah chawimawiin a awm thei ang. Ropuina leh rorelna chu chatuana ama ta a ni si a. Amen. Umm. Engpawh ni se, kan inzawh hmaah chuan tawngtaina tawite kan han nei anga Pathianah lawmthu kan sawi lawk ang e. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. I khawngaihna te kan chang leh kha kan lawm em em a, hei wing chhunah te ka u naupa nen nangma thu kan inkawm ho dawn a, khawngaih tang Lalpa ngaithlatu tur te pawh an thinlung kawngkhar te lo hawn sak a, i thu i lo tuhsak turin i khawngaihna kan rawn dil ni. Nangma ropui nan ni se kan duh ber a ni e, chu zawng zawng chu Isu hming ka rawn dil a che. Amen. Umm. Engpawh ni se, pakhatna ah chuan Kan lut nghal lo anga i hming pum dik tak leh eng nge ni chungte chu lo sawi phawt la chuan pakhatna kan lut nghal dawn nia. Kei hi Emmanuel B lo neih chhuma ka ni a, u chhuma te min ti a, a thenin pu chhuma min ti bawk a, a thenin pa chhuma min ti bawk a, Lalneihchhuma a ni e. Lalneihchhuma maw? Emmanuel B Lalneihchhuma maw? Umm a lawm khawp mai hei hun remchang tak min pe thei a, engpawh nise ka lo ti bei phawt ang e. Umm tun tumah chuan inhlawkpui ve nge ka ring a ni. Umm pakhatna. Game hi vawi zat nge i luh ve tawh? Kan va hre chak ve. A game ang zawnga game luh ang tak zawnga sawi tur chuan hmana ka tleirawl lai khan naupang kum 14 vel ka nih kha chuan kum khat kha chu Crusade velah khan ka lo lut ve tawh a, khang hun lai kha chuan kan la naupanga hminga lut chhuak ang deuh vel kha kan ni mai a, engmah kha awmzia tak tak kha Pathian thu lama va zir tak tak va ngainatna tak tak kha chu ka nei lem lo a. Marawh chu tlema lo puitlin tawh hnua pangngai taka kem ka luh lut a ka Han insawi ah chuan hemi kan veng Chama West biakinpuiah a kum chiah chu kan hre tawh lo nain kan lut a, chuan tum Bawngkawnah tum khat kan lut leh a, a kem ang zawng tak chuan vawi hnih vel chu tam lo a ni kha chu ka tleirawl lai nen kha chuan vawi thum ang velah chuan chhiar thei ang chu chuti chu a ni. A nih Hei a mualpho lam ni lovin maw kan zawt leh lawk ang a, a chhan chu i hun i hman tawh hnu leh tun hun i hman ka han en hian Nangmah ah hian zawh duhna kawm duhna ka neih avang leh Zoram mipuite tan hlawkna ni se ti ka duh vang khanin ka lo kawm dawn a lo ni ta a ni. Chuvang chuan kha kha chu ka lo zawt tawh ni ta se i kem luh zat chu kan hre tawh a, a tam lo khawp mai a ni. Khawvel sual hi khawvel rawng maw tisa chakna kan ti kan sawi thin hi i tlan ve nasa em tih te kha kan han zawt leh ange. Aw hemi chu chu ka han chhan hma chain hei hetianga hun tha i channel kal tlanga a Pathian thu a an inkawm theihna hun tha kan nei hi A keimah tak pawh ka lawm a, Pathian hnenah a hmasa lawmthu ka sawi a, i hnenah lawmthu kan sawi bawk a. Hemi kan channel, hemi channel kal tlang hian ngaithlatute zawng zawng ina tlem a zawk a, thlarau lama thlarau rilru taksa malsawmna ngei pawh kan beisei a ni. Tin, chumi zawhna khawvel lamah hi chuan A tlan nasa tawh tak ka ni. Umm sikul kan kal lai daih atang pawhin hei a ruk a, a zu lo in reng thin tawh ka ni a. Chuan a bik takin Sanghnih leh saw Sanghnih leh pasarih chho Sanghnih leh pariat ah Sanghnih sawm hnuah khan ih hei Zing zu tih ang te. Aw aw aw. A chhun a zan a zing tih ang zawnga ka han chen tak tak hi i 20 leh 12 chho vel atang hian chutiang zawng chuan kan luh chilh tak tak a. Ruihhlo lamah chutiang chu a ni. Thil dang chu a ruihhlo Ah hi chuan a zu ngawr ngawr hi a ni mai a, chutiang chu ruihhlo ah hi chuan ka dinhmun a lo nia tih kha kan chhang rih phawt mai ang che nga. Ni e, hei tichuanin ani hi hnathawk taima tak a lo ni a, team te pawh lo nei thin a lo ni. Amaherawh chu nachin nakinah amah pawh a sawi ang. Sinai tlang piantharna leh Kraws-a piantharna a rawn sawi ang a ni. Chu chu Kraws-a piantharna a chan hmaah khan Sinai tlanga piantharna chauh khan rei a deh lo thu te pawh tawite ka zawt dawn a ni. Chutiang te pawh lo han a sawi ang a. Ni e, a ni. Pathian thu tak tak a kan luh hma phet a chhan chu Pathian thu kan sawi dawn vang khan mihring hi keimahni Lalpa ropui nan mualpho kan insawi ve a ngai ta a ni. Khami atang khan Pathian thu ah lawmna kan lo dawn te kha mite tan malsawmna a ni ve thei ta a ni. Chuti rihlo khami zu ngawr ngawr kha ni mai ta a ni maw? A dang kha chu i ti chuang lo a, khami ah khan mi nen insual buai chu i nei chuang lo tawh khami kawngah chuan a ni em? Han ruih na nana chuan mi hei tawh sual tawh chang hi chu ka nei ve rual mai, buai da neuh neuh maw? Awle, a ropui khawp mai kha. Amaherawh chu chutianga nu leh pa te nen a hming chhiat tur khawp ang chu a nei lo in ka hria keimah ah pawn amah hi ka u ang tak tak a ka en a ni pawn nau ang tak tak min ngai ve thin a ni thlarau lamah hian chutiang kan lo nia engpawh ni sela umm a pahnihna lut ta ila a ni. Kan pian thar theih loh na chhan lai te hi tawi tein i rawn sawi thei ngem? Chuan chumi zawhah a dang te pawh kan han ti leh ang a. Nangmah ah khanin ti mai lah, nangmah ah khan nachina kan zawh ang khan Kraws a i pian thar hma ah Sinai tlang i pian thar na problem leh kha inzawm mai thei kha kha rawn sawi tawp teh. Kan pian thar theih loh na keimah ah Ka hringnun atang hian keimah a ka lo dai ram atang zel lo chuan ka sawi fiah thei lo ang a. Hei hi ringtute hi kan beidawng hma lutuk niin ka hria. Chu kan beidawnna hi kan pian theih thar na min daltu chi khat in ka hria. Chu chu a lo ni maw? Chumi ina Pathian a beisei tawh tlat si lo chuan piangthar Pathian thu va hre teuh mahse piangthar thei lo a inngaih tlat si chuan pianthar ngaihna chu a awm lo. Chu chu keima hei mi Pathian thu chhiar miah lo hi chuan Pathian kawng thu chu a hriat theih lo ta a. Chuvang chuan Pathian thu chhiar taima taka Pathian lam hnaih a chhiar taima tur chuan beisei ka neih ngai ta a ni. Chuvang chuan beisei te hi keimah ah chuan ka ngai pawimawh khawp mai. A lo nih chu a beiseina hi lo pawimawh a ni maw? A nih leh mihring te hi keimahni that hi a awm a. Pathian lam thatna nei in ang lo na lai te puan te hi tawi tein i zuk sawi thei angem? Keimahni thatna lai ti hi chu ni e, ah thatna hi mihring hian ih keimahni ah hian ih Pathian thu va hre em em lo pawn thatna hi chu mihring hian kan pianpui ve hrim hrim a, thatna kawng zawn hi chu ring lo mi kan tih ang chi pawh hian thatna hi chu an nei ve vek a. Amaherawhchu ringtu bikah hi chuan that mihring ina thatna kan tih lai zawn hi chu Pathian thu hi ih Pathian thu kan chhiar a, ih Pathian thu tih leh tih loh tur tih kan hriat a, kan va tih leh tih loh mai hi ah kan kan intehna chu niin ka hria. Umm Thatna tih a kan inteh. A chhang dik khawp mai hei. Tichuanin a chanchin tawi te kan sawi leh lawng a, tun hnai te ah hian ih Reiek lamah khanin eng nge rawngbawlna ti mai ila, ruihhlo bawihte enkawl naah khanin an mawh che i pui ve deuh reuh tih kha kan hria kha kha tak tak em? Aw hei ah nia a khalai te kha i zawhna ang khan i han chhang mai ila ni e hei i kan unaunu kan thian ka thiannu i Tenkulaiah Adulam puk Adulam center ah Ailawng bulah khuan Ah hetiang hi ah Pathian rawn bawl hna an lo thawk a center ah chu chu ah Pathian khawngaihna zarah hian Pathian kaihhruaiin ah ka hmuh chhung vel ka zin ah pui ve a chu chu ni sela chu chu Umm a ni khawp mai umm tichuanin nangmah hian Pathianah piantharna i neih Chanchin te hi min lo hrilh thei la ka va duh ve aw. Tunhma i nun leh tuna i nun ah hian a thlau eng dangdaina te pawh i neih ngei ka ring a. Aw ni e, hei hi ka piantharna dan hi piantharna ka chan piantharna chan ka tia piantharna ka chan dan hi han sawi dawn chuan a bul atanga sawi a ngai ta a. Umm pawi lo sawi rawh hun an ngah lutuk. Aw hemi lehlam tawng ang deuh hian sawi ila testimony te pawh kan ti thei ang chu. Ni mai aw. Hei hi sawi ngai a ni e. Tun hma kha chuan ni e nichinah pawh i rawn sawi lang tawh a chu Sinai tlang pian thar leh cross cross pian thar la ti khan kan sawi kawp nghal ni ta mai sela hei a hma kha chuan Pathian hi ringtute chuan Pathian hi kan duh a, Pathian thu awih pawh kan duh a, Pathian thu zawm pawh kan duh a ni. A tu mai pawh hian chu chu Bible hi kan chhiar a, Pathian lam kan hnaih a, Pathian thu hi a ziak ang khan tih leh tih loh tur tih kha kan Bible hian min zirtir a, thuthlung lui atanga thuthlung thar thlengin chu chu Pathian thu khan min lo zirtir ang kha. Chu chu ka zawm leh zawm loh kha ka pianthar a ni mai khan ka inhre ta a. Chu chu Rusuh Awsuh tih kha Sinai tlang kha dan dan thu kha kan eng luh a ngai ta a. Chumi ka han tih leh tih loh tur tia ka han tihna mai kha i hei i ka lo lawmpui ta a ni. Ka lo hlimpui bawk a. Malsawmna pawh ka dawng bawk a ni. Chu khalah khan ka lo pawh chat lawng a, khami an mihring nihna tak ah pawh i zawmna ah khanin piantharna pawh dik tak chang hrih lo mah la malsawmna hrih dawng tawh tho. A dawn theih tho tina ni maw? A dawn theih e. Tunah hian kan Pathian thu hi a ropui zia chu Pathian chu a thu a awm tih hi. I sawi deuh ngai loin kan hriat vek a nia ringtute chuan. Chu chu kan Pathian thu hi tunah hian Buddhist ho kan tih ang chi te, hei sakhaw hrang hrang a awm ta a, chungte pawh chuan kan Pathian thu ang a Bible thu ang taka an an zawm chuan lei malsawmna hi chu an dawng a ni. Chu chu i chutiang chuan ka lo kal ve thin a keipawh. A, chu chu mihring ban tha chakna kan tih hi Pathianin a mihring ban tha chakna ring lo tura min tih kha. Chu chu mihring chakna hmang khan Pathian thu kha kan zawm ta a ni. Chuan chutiang chuan chu kan zawmna chu dan hmanga Sinai tlang kan tih, piantharna kan tih, chu chu Pathian thu kan zawm a, a kan lawm a, kan hlim malsawmna pawh kan dawng nei malsawmna pawh chutiang chuan kan han Mal piang thar emaw, chu chu pian thar na emaw kan lo ti mai ta a. I amaherawh chu tawngmawi lo ni suh se zuk zuk hmuam te hei i khami zuk hmuam te pawh kan lo nghei a. Chuan Ruihhlo pawh kan lo nghei ta a, kan theih ang tawkin Pathian thu kan lo zawm ta a. Amaherawh chu chu Sinai tlang pian tharna kan han tih chu dan hmang kha chuan midangte tana malsawmna a zu thlen tak tak pha lo a, a mahni tan mahni hamthatna bak hian Pathian thu kan awih thei lo a ni. Pathian thu kan zawm pawh hi Pathian hnen atanga dawn let tal beiseiin tunah A, Pathianin thawk rawh u min ti a, ka thawk chuan ka hmu ang ti kan ti ta a ni, a ziak ka ni ta a ni, malsawmna in dawng ang ti a. Chu malsawmna Pathian hnen atang kan dawn duh vang khan Pathian thu kan awih ta mai a ni. Chu chuan mi tunah zu kan lo hei a, chumi avang chuan Pathian thu kan zawm la avang chuan zu kan lo hei kha chu a ti thei lo ve te kha zu hmangaihna leh zu ngainatna hi Chu Sinai tlang dan chuan a zu keng tel pha tawh lo. E, chu hei zu hmuh sitna va tawng kher lo mah ila rilru ah hian chhungril atang hian zu en hniamna, zu en tetna riau hi kan lo nei ta a. Chu chu Sinai tlanga pian tharna ka lo chan hmasak dan a ni a. Chu zial zu lo te pawh chu vanram kai lo tur hialin ka ngai a ni. Chutiang chuan Ahh hei sa zawng zawng pawh hi ka ka ei lo ta a ni. Aw chu khatah khan aw eh kohhran hei a mawi lo lam ni lo sela tunah Zoramah kohhran hrang hrang kan awm ta tawh aw. Tunah Seven Day kohhran chu mihring an nawl a nawlpui a ngeih danah chuan sa te pawh an ei lo vang tih te kha kan lo ngai ta ni tam zawk pawh hei an mahni kha ka va mual pho ni lovin tunah hei ram dangah pawh ni tho kan unau Burma ah pawh seven day ho chu sa an ei lo ta a ni. Khami i zuk ei lohna chhan kha a kohhran chu a awm chuang lo. Mahse khami Sinai tlanga thupek ang dan ang tak kha i va nghei ve phawt nangmah thatna in tina mi. Aw kha kha Pathian thu zawng zawng kha kan la ka la kawp ta vek a ni. Chu heta tirhkoh Paula chuan Rawmbung riat thla ah khan thil siam zawng zawng te chuan Pathian fate lo lanna chu an nghak hlel hle si a. A tia keini thlarau hmahruai neitute ngei pawh kan taksa tlanna chu nghakin he leiah kan rum a ni a ti. A dik khawp mai. Chu chu i mi thenkhat hi chuan chumi a chang a rawn refer na kha Genesis a ni. Genesis ah Pathianin a thil chiah mihring te a siam kha a rawn refer a ni. Amaherawh chu fanghmir te ka siam a, chumi te ka siam a tih kha a sawi duah kha kher kha a ngai lo a. A mihring a siam pawimawh ber kha a sawi mai khan a dang kha a huam ta a ni. Chuvang chuan hetah pawh khami kha rawn la dawn ni ta ila i hetah Rome-ah khan tirhkoh Paula khan a hnuaiah heng ramsa heng nungcha ramsa te ngei pawh hi chu taksa tlanna chuan an lu tur thu kha a sawi ta a. Chu keini thlarau hmahruai neitu te ngei pawh a ti. Chuvang chuan mihring leh kha ramsa kha a sawi hrang a ni. Chuvang chuan kha tunah hian Pathian fate kan ni tih kha chu Bible-ah thuthlung tharah Kan hre hlei hlui a ni. Beng hriatna kha chuan chuvang chu Pathian fa ah a inziak avang khan a inziah ang khan ka inpawm ta mai a ni. Chu ka inpawmna avang khan Pathian fa ka ni si a, chuvang chuan he mite pawh hi i Pathi hei anmahni leh anmahni an inseh te an in ei te hi i heng hi. Hrehawm an ti a. Chu chu Pathian a taksa tlanna Pathian fate zalenna ni chu kan taksa tlanna ni chu an lo nghakhlel ve a ni. Chuvang chuan intihnat awm to lo la ram kha an nghakhlel ve a ni tih khan ka lo eng lo a, ka i keimah khan ka lo chu chu i engatinge Pathian fate kan nih si chuan vawiin ni ah hian Heng kan ran te hi kan hmeichhe kan talh a, a sa kan ei kan ei hi chuvang chuan Pathian fate tih awm a ni tawh lo e tih hi keimah ah hian ka ka zuk hmu a, a chumi lai kher chu i tunah pawh la ti thei ilang chuan kha chu he leiah pawh hian i kha chu kha thlarau a pian thar hnuah pawh chuan i la zawm atan chuan tha ka ti khawp mai keimah ah chuan maw. Chu chu kha ka sa ei loh la chungchang kha ni ta se la, hemi thlarau lam kraws pian tharna kha chu ka sawi zawm mai dawn nge, min zawt dawn nge? Awle, engpawh ni se la, part one, two, three vel hi ka duh ta a ni chu. A chhan chu Mi tam tak kha ngaihthlak kha eng nge ni hman lo te pawh an awm thei a ni. Tuna zawng hi part one ah kan dah phawt ang. Chuanin tuna a sawi hi Sinai tlanga pian thar dan tiraw? Chuanin tunah chuan part two na ah kan lut anga Kraws-a pian tharna tih kha a ni ang.